chibai vek ule kaming chu popi nia chuan celebrity lar em mai Billie Eilish nen hian kanin ang em mai boka mitam tak chuan Billie ka ang hi thil thatak angin in lo ngai mai theya ma se ama ka anawang hian din hmun hlauhawm taka ka om pha ni ni tina min hmutu te le min hrachiang tu te hi chuan Billie ka ni lo ti le ama ang tak mai chau ka ni ti hi an sheveka ma se tu te emo ka mel shat ngai lo le kongkal vel te hian Billie tak tak ka ni emo hi an ti le thina katan chuan mi autograph sign sakemo thla han lak pui chu thil har sa ni lo atir kha chuan mi te bula khan celebrity ka ni lo ti le mi pa ngai minaran ve mai ka ni ti hi shilfia ka tum china thlamwang taka ka om theinan ma se chutianga mi bula in soifia vak ai chuan Billie anga om chu a ol samzo ka ni chu mai ba ka in soifia po hian min oi ngai chuang si lawa Billie tak tak ka ni emu an la ti tho zel mitam tak chuan Billie anga han om vela mi te mit fuk na ni chu an du zok nge yang ma se ke chuan chutiang chu ka du ve hau lo ni tin mai hian mi te chuan min be tur ringot emo thla min lak pui tur ringot te hian min coding china ka kalna hmun tin mai a hian zui tu ka nei hi ani ringota chu tak mai chu celebrity anga om har sa ka ti na chan chu ni a le lam zong taka chuan a thatna lai chu om ve tho mai entirnan ni khat ka class bang pizadora ka chol chu mi in Billie amomin ti lo nan ka in siam dang lama lukhum nen max te chu wa in pizza le milkshake ka order nu chuan ina ka wallet ka theihngil ti chu ka hre chuak chau maya ka ham hai ema om dan tur po ka shelo ani ma se chu ta tak mai chuan idea pakhat Billie ka anna chu man changkai ka tum ta ni ka lukhum chu ka phela chumi nu chuan waitress te chu ka ko ngai loin kalama chuan an lo kala ka autograph min dil nga la chuan kabul nai vela Billie fans te ho po chuan min dil ve boka dor nei tu po chu kan thom ring taka wang chuan kan lama chuan alo kala min mu chuan anui se ya afanutan ka autograph chu min dil ve boka chumi nu chuan dor nei tu bula chuan ka wallet ka theihngil thu vel chu ka shil ta veka dor nei tu chuan a poilo thu le dora ka du du mai chu a free in ka ei thei thu min shilani chu ka thoveng hwai mai chumi nu chang chuan Billie ka ang em mai chu nuam ka ti chho chan ta a Billie ka an em na hi engwang chuan in nge advantage claim te a chuan ka lak ve lawang ti in ka ngai to a dora ka kalte hian ka thil du te chu min discount na sa em china o discount ka ti don nge a free ka ti zok don chuan kanin bula cinema hall lian vak lawa po a free in ka du du huna film ka en thei bok china ni chu ama a mi chen khatin ka autograph min dil te thalak pui min dil chin te kanin em chin te kha tuna chuan nuam ka tilet ling ta zoka a chan chu he kalanda na wang hian hlok na tam tak ka nei wang ani chuti rwal chuan buaina po ka ma chhon ve tho boka Billie hian fans vel tak tak nei ma se fans mak tak tak le swal tak tak ka kalna hmuna min zui ru reng tu te po anei ve boka pakhat phei chuan ka in rin lo lain ka hnung lama chang ka sam chu alo tan phut mai ni chu adang le chu mi pakhat hian thingkung lem custom in bel chung hian parka hian min lo chang renga ka vathlin chuan min lo bei thuta min du zia le ka hlate nalati zia min lo shil vak vak mai boka min ti buai zui reng wang chuan police hial ka kol pha a dik tak chuan Billie hian hotu nei tamang hu hian min bei dan te hi chu nep takala ni voi kha chu korthar ha a dora changa ka chuak chu mi pakhat hian tomato hian min lo vom chiam maya chu lo le po chu konga ka kal lai hian tu emo ka fence anga insoi hian thalak puya min lo soma kalak pui ve maya thok le khata pepper spray in ka maya chamin spray ta chiam mai boka khami thlena chang phei kha chuan ni tam tak chung chu ina ka tom char char nge ya voi khat le chu ka do soimin ban chuak che pani cinema en ka tuma box office a chuan Billie fans pakhat thi alo thok ve lo ni ya min mu chuan makati ema engtin nge chulai hmuna ka om thei ti chu min lo zo ta chata a chan chu singa khan ka peisha khodanga dei ka om thu alo mu wanga ni
chuan chumi min zo wang chuan chuan lam ka siam angai ta a ka pe chami kha adik lo ti le hun rei lo te chung mi mu lo wa ka oma ngai thu te chu ka shila wa nei thlak takin na oi hlau maya chumi chang chuan ka phim khur zwal ta ema chumi nu kar khat vel nuwa ka chunga thil thleng chu karin phak ba ka ni dan pa nga in pizza dora chuan pizza ka eya chumi nu chuan dora chang chuan ka chuaka konga ka kallai chuan mi tu emu chuan kar chunga min pot lut dai maya enge thleng po chu ka shethiam lo hle ya hun rei vak lo nuwa chuan ka mi chu an tuama ka hmuyan char bet boka ka kutle ke te chu an chon bet vek boka che theilo chuan minom tirani chu thil thleng chu ka shethiam lo hle ya ka omna hmun ka shebok si lo ka hlau tak zetani in hlui to tak maya chuan min shwaya chera min chutira ka ma a chuan mi swal pahni lo om mel tak te hi an ding boka chuan bilian manawang chuan an lom hle ti chu ka she thei ka hmui charna an phel nu chuan bili ni lowin ama ang deuh ka ni zok thu chu ka shila ma se ka thu soi chuan an noi chu ati zo ka ni chu an ni chuan ni tam tak chung min zui ruk to thu le ka kalna hmuna pianga bili anga ka om thu le autograph le thlavel ka lak pui thu te min shila an ne na chuan ka thil ti chan dan te chu ka soya ma se min oi du hau lo miswal te chuan min manawang chuan poisa tam tak mu an tuma an ne na chuan bili ni lowin min ran mai an man thu le chumi wanga poisa engma an mu don lo thu ka shila ma se ama ka soi to ang khan engma chu an oi chuang lo chumi ni vek chuan ka ma a cameran da a chu clip chu bili te studio an thon don ani chuan min tlan chwa nan chuan nuai zan ni an phut ani chu poisa an mu ma lo chuan he hmuna hian ka om don boka chu tak om chung zong chuan ka him do nem bili ka ni si lo ka thingei don ani hi ti te chuan ka ngai to a ka hlau tak zetani kanu le pa te ti lo chuan ka bo ti po hi an shetop lowang ka video clip an thon chuan engkong ro ma su don lo bili studio te chu an nui mai zo ka ringa ni poisa an mu huna an om dan tur te le an thil ti tur te chu an ngai to loka min man tu mi swal pani te chuan du thu chu an sam dun mol mola ka hlau tak zetani he mi te pani hi chuan min tin don lo ti ka sia a chan chu min ti na ta wang khan poisa an mu don lowa ma se ka mun shat lo na a kutle ke phwar be sakin ka oma chu mai ba ka mi shat ngai lo pani nen bili anga ka om chu ka in sir em maya ama ang khan mi te kha lo narin autograph te thla te kha lo lak pui lo wila chuan hetyang thil hi ka tong lo turania chuan heng mi te hian bili ka ni lo ti an shat nuwa engtin nge min ti yang ti te ka ngai to a min man tu te nen chuan chu in ba le chop zeta chuan kan om rana engma chanan mu lo wang chuan miswal pani te chu an thin rim em maya amma ang bok chuan video thar record le chu an tum ta a dik taka soi chuan he pa hian chana a mudon lo ti chu ka sia pakhat zok chu a thin rim em maya engma an mudon lo thu te chu a soi cham chi maya pakhat zok chuan a chan pa chu a nem ve mol boka ma se pakhat zok chuan chana engma adong lo chu a thin rim na zwal zela pistol chu ala chuak ta mai alota pistol in lo sa vek chu ale kwal vela min lo kap mayang ti chu ka hlau hle boka ni ka hlo ema wang chuan ka chap to pa min kidnap tu chuan ngoi tur le thom ka chwani chuan min ka tur thu chu asoya wa nei thlak takin chu ti lai tak chuan kongka chu an lo chum ri dot ta police an lo thleng ta mai miswal pani te chu an mana keipo chu min phuarna shui te chu min phel saka thilom dan vel chu soi ka tuma ma se ka soi cha theilo ka hlo ema wang chuan ka mi tui te chu atla zoi soya hospital a chuan min kalpui wata kanu le pa te an lo thlen chuan hospital khuma chuan mu in kanu le pa te chu lung che tak chuan ka bia a kanu le pa te chuan min lo kwa vat kanu chu a chapa min ngai twa thu le ka ho lo wanga a hlo thon zia thu te chu min shil mol mola ka pa po chuan min ngai twa thu le dama min mu le te chu a lom thu soi ve boka kanu le pa te khan min kidnap tlai khan ka ho lo wanga min ngai twa in police te bula complain an lo va thelu ta police te chuan min zon tur thu chu an lo shila ma se min zong chuak mai theilowa
Billy te studio an clip dona wang khan police te an lo beve boka an video pani na an lak chia khan police te chuan kanom na chu an zong chuak thei ta ni a chan chu miswal te din na hnunga khan tukver kha alawin honga chumi in honga chang chuan kanom na address vel kha alawin zia wanga ni ya kanu chuan miswal te chu reitak jail an tan don thu te chu min shila min kidnap mai pya lama khan dor te an lo rok china lo ni ya thil swal tam tak ti to an lo ni ya chu wang chuan na taka shemna an pek tur thu te chu min shila hospital atanga ka chhuat nu chuan police station a chuan kalin chuta chuan Billy agent pani te chu an lo om ve boka ka chunga thil thling te chu ka shil veka anni chuan poyanti thule thupa choinan chuan VIP concert ticket pani min pe ya kalom tak zetani kha thil thlen nu kha chuan Billy angin ko om le ngai to lawa chuan ka in chei dan vel te le ka style vel te chu ka thlak ta vek maya ma se chu ka thil ti chuwa min pui em lo a chan chu mi te hian Billy emomin la ti thowang ani kha thil thleng khan kanun chu a thlak dang lamani bera thlawang tak hian ka om lawa engtik lai mai po hian min zui ru tu emo min kidnap le don anga shat na hi ka nei china ni celebrity ne na in ang tak ni chu i chak ve em comment section lama khan ilo soi ve donya o